This spake he, signifying by what death he should glorify God. And when he had spoken this, he said unto him, Follow me. May God bless you. Amen. Chung thu chu engtizia a thi in nge Pathian a chawimawi ang tih hriattir nan a sawi a ni. Tin, chu chu a sawi zawhin a hnenah, Mi zui rawh, a ti a. Isuan mi zui rawh a ti. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.